Ole ka channel lo thira lo ngai thathin tu zong zong te in zawain chi bai vek ule ro kholna om lo chuan cholkar lak lo apo ti chu azia kan tum khania ma se kan ti chuak hlei thei talo fu mai ngai thatu ten min lo thati mai don nia hun bene ya ti chuak kan du veo lain kan hun nei danin azir thei tak mang silawa chuan arem chan dan angangin kan run che to mai niang chu ole tun tuma chuan pithang liani sai zo khoina athil ton makle an chung ko chunga chiatna lo thlen dan chung changa ngai bel thei tak mai kan ron ti chuak le dona ama pithang soyang diak diak hian kan ron chiar chuak le mai dona ni ngai thatu ten like share comment te kha lo ti le theu turin ka han ngen mol mol cheu ni tu nai lo ngai thatanang sang ni panga kum kha ni a sai zo kan om lai ni a january tha tan tir te hian lo tur kan va ena aram chu thak khop maya kan pa chuan ti te mangi wa chalang miang atia in chung dung chen om lek hi mang chal nan kan tia kan pa wat lek nge nge a ti chuan zana lo nia mudzai kan han rel do na kan pa chuan tu mangne dik dik kan chinang o atia ke chuan ni emole ka ti ve maya ti chuan kan han mu hil chu mang ka nei ta phat maya atuk jing kan han tho chu mu mang ka nei thu ka han soya kan pa chuan han soite atia ka mu mang chu ka han soita ka mu manga chuan kan lo hi ka lo thira kan bu chu alo tha em maya bu hmor lo eng suau to le ngala chu ti lai chuan lo mong koratang chuan bong rol hin ron chodum dum maya ke chuan oi kan bu apal chazo vek don ani hi kalo tia kalo hui na samaya ankal muwa ankal liam tamaya ankal liam hu chuan an nu ka ven nak chuan mak tak main bu te chu an lo pal che ozong lo mai vui khat te ero chu an lo ti liak ve a vui khat te ro chu lo tliak ve a chu mi thu ka han soi chu kan pa chuan heu kan lo en chu a thadon ani chu ati maya ani ro chuan mang eng ma nei lo thu soi thunga ti chuan zana lo nia kan han mu le chu ama zana kamang chu kamang chun zum le ta tlat mai kamanga chuan kan lo bok chu lo lang le a thlai mun hi a thadin an lo ka lo zu a thlai mun hi thadin ka lo zu a ta chuan be hloi ra te mai ra te alom teu to maya chu ti lai chuan zong rual tam em mai hi an lo kal ta sup sup maya he zong rual khuan varap thlak em khung zong rual ho khu engtinge kan ti don ka lo tia kan pa chuan banut lan ta che atia ke chuan thei to pin kan nota kan not kiang zo lo ka lo tia chu ta ka har vele kan pa bula chuan kamang chu ka han soya chu ta ka har vele kan pa bula chuan kamang chu ka han soya ani chuan imu mang chu mang tha niang thlai te bu bal te kan nga don aniang atia ti chuan a zan thum na chuan kamu mang chun zum nang bok chu kamang le ta bu hi kan lo seng zo to a bu chek hi lo ngai nge nge a chu tia bu kan han chek tur chu kain teng kan ti maya chu bu chil na na pher hlai pui mai ta hi nia chu zola po hung lovin oi hian ka lo hunga bu hi ka lo chunga lo liam pur maya oi ka bu chu valiam na sem tin ka lo hui pop maya zianga chuan ka mu mang chu ka han soi le a kan pa chuan mang chiang nge niang o mang tha niang mang tha niang min ti sak ve tan to nge a mang thalo lam ai chuan a thalam ani chu ka wa han ring deuh em ati nge a ni zan thum ka mang zon tlat maya hi enge om zia rethiam lo ni ka ti ve ngota chuan kan lo tur chu kan wat ve tamol mul mai ani amaro chu ram puilam kan han wa tur chu kan hu pur deuh awangin ka chang che la liana chu min wa pui turin kan pa so ma ani chuan min non wa pui ta a chun chu fak na chuan kamu mang thu chu ka soita a kanau chuan mang thril fi tu han om se awatha em be o mang thalam ai chuan thalo lamani ka waring deuh em ati nge a ke chuan ni eng po ni se
hei kan vata kan va zo trep ti to a chia mo thai mo a soi thei to lo ni hi ka ti ve ringot maya ani po chun eng dang soi ta lem chung lova kan lo liam lama hian kham hi oma chu kham ko wa chuan bung kung lian pui mai hi ding lu amaya a hnuai chia chuan si hi om nge a lo hal a lo huna lo chu kan han hala kan hal zo nu kang wara chuan waw tang hian thing hi kang war lama chuan aron tlulu tlat maya hei hi upain thiang lova an ngai thina ni nge a ka ngai hi thazan lo chu ni ma se lo thon deuh na chu nei tho mai la chu tia lo han chu san ringot mai chu tha kan lo seng na sa ve to bok si nen han chu san ko chu kan ui ve deuh to ni kan pa phei chuan a za ve tal hi ralang miang atia ke chuan mi zong zong lo nei vek to a ral don po ni la a tu chuan nge mo vaduang ko ya chuan nge mo kan va hal chuanang ka ti maya ka uk sak vak du lo ni ti chuan kang wara chuan bu thar rang chu tuin ka va fe ta a chu tia bu ka va tu tan nia tang chuan bung hnuaya tong trai du na lian deuh ka nei ta tlat maya ka dil ru chuan bung hnuai kher khera han tong trai chu ka tia tong trai hi lo mai tiang tin in lam chu ka pan le ta atu ka va fe le chu ka tui deuh nge ni ka tlai ta riau maya ni ti po adul rui to nge a ma se ka ma chu alak lo em awangin ka tu chu lo chu ka du ni tu chu lo chu ka du ni tu tia bu ka tu mol lai chuan mei che o ti hriat tak hian ho to ta che a tlai to hi aron ti ta tu nge mo tu nang huna te ron kal ve chu ni mo tin ka han hoi vat vata tu ma ka mu ta si lo chu ka han kun le che chu a tlai to hi ho to ro aron ti le ta chu ta tu nge moi ni le ti pain ra le lam lo lang te chu ka han thira khuwa chu thim de ri to le nga la tu ma ka mu chuan lo wangin ka ma chu chu ram tu min ka han kun le che chu ka chak lok waw chunga chuan an chiar ta nak maya o nang ni ho rammi mai ni mo min lo bia chu lau tu ra te hian min ngai niang e rammi ho hi ka lau reng lo chu nia o ka tia bu chu ka tu le ta mol maya ti chuan ma ka ruala ho turin kan siama in lam pan chuan ka ho ta in ka thlen chuan khuwa thim chut to a kan pa chuan heng ti ziang ei wat lai em ve mi lo tia ka ma lak lo de wa ka tlai te deuh a lo ma le rammi ho la chuan min lo be chul mai le nga la ka hlau hlom der si lo wa ka tia kan pa po chuan hetiang te hi o han tong thei ve ila kan tong ve thei mang si lo wa atia ke chuan ani tak chu ka ti maya ti chuan atu ka chuan ka wa fe le ta he mini hi chuan ka zo ma ta deuh boka bung hnuai chuan ka wa kala ka wa tong trai tangut mai ni chu tia ka han tong trai chu tong trai la han cham tu le i po resa han tong trai po ka ni chuang lo amaro chu khatia bung hnuai kher tong trai du na ka nei tla da wang khan ka ril ruwa athi thei hau si lawa ka tong trai ta ani chu tia bung hnuai ka han tong trai chu ka du lo dan deuh mai hen ka tong trai la chu ka cham ta tlat mai ke ma nge mai chu pathian hne na thi turin ka vain lan top mai ni chu ka tong trai zo ka han a men chu ka tong chuak long nge a ka ril ru po om reng lo kha ka han cham chuak ta chu nia enge ka anang le hetia ke ma ka in hlan tak ngot mai chu hetia ke ma ka in hlan tak ngot mai ka tia ti chuan in lama ka ho le ta ti lai hi ngeng pui luya le an do lai ni a mi an in hlo sup maya kan pa po chuan ka vain hlo ve do nem moni le atia ke chuan i pe thu ni mai lom ka tia ti chuan in hlo tur chuan ariak chuak ve ta chu tia variak ta chu khosik angin aom ta tlat maya chu tia om chu a boi ta tlat mai ni a thian te chuan an no boi pui zan khuwa hi lo ni a kanau pa nu pui nu tra phei chuan a zan la hian ruang nen kan lut mai do na ni om mange alo ti man hial nge a a zan la hian ruang nen kan lut mai do na ni om mange alo ti man hial nge a chu ti lai chuan kan pa dam lo chu rammi nen chuan an in bia niang chu kan ti maya
karon kal don lo kalau kal don lo ka ti kha kal boro te hi atia tungai biak han ti la chuan so lai so tle rol mel chazet mai sam kir bi bep son min ko tlatalom ati maya ti chuan in lama chuan an ron throi ho ta a ina chuan athil mu te chu ke ni po aina chuan athil mu chan chin te po chu a soi ve nge a ram mi an nia mel chedeu mai tle rol te sam kir bi bep hi nia min potlat maya ka kal du si lova iron kal don lo mo tia ke kal don lo ka tia akut jungchal hi min hmuwa ila chak lovang min ti ta chutia ila ti tong kam man kherawang chuan mabak engemaw riau nei tura hian ken ngai tlat nge ni hemi nu dewa hian longtlaya langin avakala aron hole chu a khua sikle ta char maya khumbetin ana chu ni tamai ni la pum hi salatuk te tia anuwa pangking le lamana atia thei angin ka me saka ka hanjut sak thina idel na ni nge te ka ti sak mai thina rul kuala kan fa pa chu longtlaya laifo dam doi lam turin kan tia aron hona dam doi kan han pe chu tlemin alo zia chotan ta chutia changkan lam lo pan ta ka chuan tin kan tul box sia ka va fe sanang che ka tia ka fe san ta lovak han bung tan che chu in pa akhwa sikle vak maya lo ho mai ro an tia ti chuan kain siam sok ka ho ta tia ka hon kong a hian karil ruin ka tong tai mol maya dam chuak lo tu ranga ina lian tak hi ka nei ni berin ka ria patling thi nga mina patling thi nga min an na to a an han thalai lo ka an han na le hi an dam chuak mo khop mai ti hi karil ru hen om tlat maya tutia in ka wa thleng chu ani chu lo let der to maya thiamang in ka han boi so ma makde mai chu hetia pa berdam lo hi kan fanu no pangte la chun a hlau tlat maya ka ngai hi tha thei mol lo mai mamte local te ati te hian adu lova pona tlan chuak dei zela tu khat chu longtlaya kaltuma bakil mindon hon ka hanna chu ka von rol hian atliak som ta vek maya amak hi ka ti ta viu maya kan pa po chuan khumatang chuan min lo mu ve renga a cheta ni mo ati maya engma chu kan soi zui lem lova zan kan han mu chu ka mu manga hian lova hian kan local le a kan pa chuan ipte pui khat hian so me te hi lo ka chu ka mang chu ka han rila ani chuan mang chia ni chu ipte pui mi chu kanat na ni chu kalana hle don ani chu ati ta maya ke chuan chu ti zok em ni ka ti maya ti chuan tlai la malo nia in thiar du thu soya kanin kai chuaka ma se a chau to e ma wang po ni mai thei ma se chau to e ma wang po ni mai thei a in thiar tha lei thei lova khumlama chuan kanin throi pheile a amule ta chu ti amule ta chu ni khor helovin awm zui ta ni ti chuan kanu tapa le ka fapa chuan tuidam man tiam mania chuan hetiang lam en kol thiam hi ome an ti chu an bazonga i voi khat po an nakal ngai lo na mi zot chopa kalmai an ni wangin an ba bo ni leng thaka khuwa po thleng lo chuan tuipui ka ma ten variak taringot mai ni ome heti lai hian kan venga hian kol ho thing zai hi nom ve a chu pa chuan ram huai zol the thei riu ni rin soya an ko ve phot te u an tia kan han ko chu alo hre thei khop maya hemi ma hian kan veng chunga mi pa pakhat matbual lam hi alo oma chu pa chuan alo en to a adam doi chu tuidama chu lak ngai ati kara chuan pa pakhat ai thiam zok kan varon le kha ni a ani chuan tuna kama en ti rin nei tlata tuna lo in en kol taila ani chu athin arim chuan in pa hi adam thei don tlat lova aman en kol potanga chuta a theilo nuwa chuan aman en kol vero ati nuwa chau keman ka en kol ve chawang ati tlat maya he pa hian midang hne na soidan chuan kan pa nat dan chungchang chu heti hian a soya anat tira tangin apu masanga chumi hnuwa amita a thok lenga amita tangin apang khinga adara amal puya
a thokang a tien tia a soi chu a soi dik chiani kan pa nat na hi a main engma a relok hau lowani a soi chu soi dik chiani kan pa nat na chu kan pa nat dan hi a main engma a relok hau lowani mi hne na soi dan chuan ke chuan en kolila apuma khian tleirol te mai pakhat a awma chu chuan a thin ai zo dona palian pui pakhat a awm boka chu chuan ei phallovin a veng tlat maya ke chuan en kolila chu kan hnot chhuak anga kongka hian zo te ate le lian anin zui chhuak anga adam mayang ati en tia chu ero chu mi ka tanga kan don le chhon mai ani nge a ti chuan van duai thlak takin kan pa chu en kol man lovin a boral zui tang nge ni ole khati zong kha tun tu matan chuan ni mai sela bang tha le vek ule